kan channel clear tu song song te masa in sabai kan bok chewa zo revelation channel la subscribe lo te kan amani chuan lo subscribe pa mi lo share sak turin kan ran som chewa tin mi lo like saka mi lo comment sak turin kan ran som bok chewa ne Unaw fang ma trâu zong pasun tlung lo trâu dan man lai hian ni khat chu unaw pahnih hian lova fang ma trâu an zonga anaw pang zawk chuan a chhar thuai a u zawk erawh chuan chhar tur a hmu ve thei hauh lo mai a u chuan anaw hnenah chuan kawlhte i fang ma chhar pakhat kha in phelang hmiang a ti a anaw chuan a phal ta hauh lova chutia a phal lo awang chuan a u chu a thin ura a bula sawn tlung chu amah rawn zial pil daih turin heti hian a ko ta a sawn tlung aw mi zial kanawin fang mapum khat phel a phal lo ve sawn tlung aw mi zial ti in tichuan le sawn tlung chuan a u chu a zial tran tatak taka zawiin a pil ta riai a tawpah chuan a pil zo ta mai anaw zawkin thlam a thlen hnu reilo te chuan a nu leh pa te feh pawh in thlam chu an rawn thleng ve ta a hnenah chuan khawiah nge i u a awm an ti a ani chuan fang hma min dila ka pe phal lova sawn tlung a inzial tir ta ani ti in a chhang a a nu leh pa te chuan an han hriat chuan an mang ang ta a an fanu hnenah chuan a rang thei ang berin i u chu ko kir leh rawh an ti a tichuan hmanhmawh takin a tlan a heti hian a u chu a ko ta a ka u aw lo chhuak ka nun thi a lei ang che ka pan dar a lei ang che ka u aw lo chhuak ti in chu vele a u chu a lo chhuak tran ta mai a taksa chu a rawn lang sang tial a khup chin hnuai lam chauh a la chhuak kim lova chuti lai tak chuan ral an lo kal thut mai ka u hmanhmawh rawh ral an lo kale a ti a u chu a ke zungpui chauh tih loh chu a chhuak kim ta a naw hmanhmawh lutuk chuan a u chu a phih vaka a ke zungpui chu a bung ta a ke zungpui bung chu sawn tlungah chuan a pil bo leh ta dei a u ke zungpui chu pa sawn tlungah a changa chu kumtin sawn tlung pawngah a lo to thin ani an tia lawm